November ni 17 sang ni 24 a ni a helamah hianin a thim lo aw hawi tah hian tah hian tap chhakah hian che teh ang hei thutthleng hi kan peng a pawh hi umm hei ih helamah then tlangah hian kawr thin deng hi awm ngai miah lo a chuvang chuanin mamit lam atangin eh pute hi kawr thin deng aw han ei chhin deuh engtin nge a hming chu an hria a aw han pu han seh chhin teh ka pu fak a han seh bawk a han seh chhin hei mamit lam atangin kawr thin deng min rawn ken sak a a hming pawh kan la hre ngai lo a amah hmuh tur phei chu a awm lo a helaiah eh. Tui hmel khawp mai a kan ei chhin ange. Aw a seh chhin dawn ni. A thur viau i ti em? A thur ve reuh khawp mai a. Tichuan keimahni lamah chuan eh thei angah te pawn an zuar an zai lep a tikhan chuan thenkhat chuanin an zai lep a tichuanin ih an bai bawk thin. Umm eh hei thei thei tui tak chu a nih hi thei thur duh tan phei chuanin chhawl hal lai a han ei atan tha khawp mai zing kar a nia zing karah chuan chhawl a hal vak si lo a zing karah kan inseh tir a nih tih hian mahse hei a pum hnung ka keng phei a a dang hi chu a lo kheh veng a a chhung engtin nge awm pawh kha la hre lo kei chuan a awm loh lai kan kheh a. Amah hian a kheh anga a chhung engtin nge awm tih kha a chiang dawn a ni. Kawr thin deng heng laiah then tlangah a la awm ngai lo hre ngai lo va khan kan duh tawk ang engtin nge a bai te pawh khan a tui a nia an bai ui a bekang te nen te pawh a tui ve a hrui ve deuh a ni aw a hrui ve deuh e. Chuanin hei hi a pum kha a la te hrim hrim deuh a hei kan kheh sak a hei a kawr pawn zual a ni a eh a tak a lianah chuanin a intuam sawi tawng khanin hei a kawr pawn lampang a nia zik hlum ang deuh kha a intuam chhawng ve zel a a tawp thleng chu a tawpah chuan a mu awm ve a ami kha chu a in theih lo a. Ka lei ve rawh. Kawr thin deng zingkar a. Aw zingkar a thei ka lei tir a ni. Ka lem thei lo. Zingkar a ei ah chuan duh tawk lo va. Aw hei pi ania an fel dun nupa hle mai ti hianin eh Member pathum an awm a. A feh in kan fep a ni ringawt a lo le. A tui khawp mai a thur dan a tliang ral mai. Aw duh tawk ang. Aw ti hianin nula sang sangin chawiah min sawm a nula rem sangin chuan kan han lut dawn a hei. A ngai te te bawkin kan inhmu leh dawn nih hi ngai te te bawk kan inhmu leh a pu Tommy te nia tlangval eng te te tlangval Tommy ah te an lo awm a tlangval dawnga te tichuanin hei kawr thin deng kan pe dawn a ni kawr thin deng hi kawr thin deng hi an la hmu ngai lo heng ah a hming an hria a hei an kawr kawr thin deng kan pek pawh hi. Mahse khawnge lawk aw aw tichuan kawr thin te kan pe a dawngah hi kan kheh tir dawn a an en chiang ula i nu te khan hmu tawh ami kawr thin te te kawr thin te. Hei hi i hriat thiam dan tur chuan zik hlum ang deuh hi ni veng hlum chhawng zel ta a chuan a chhungah a muang deuh a awm a khami kha chu ei tlak lo a a kawr a kha a tuam chu ka ei tur chu a ni ta a mahse a hmasa ho kha chu a chang mai thei a kawr pawn ho kha chu maw helai vel hi a ni lo dawngah ka lo kheh sak teh hei dawngah hian a kheh sak dawn a ni. Ani pawh lo kheh thiam vak lo a a kut a a kut a kheh a kut a kheh kha a tum deuh tlat mai a. Ti tawp te hian thlak lo la ve thin. Khawi kan ti nge kan ti nge khawi maw keimah. Hei hi maw butter a va ang ve. A va buai thlak aw. A thur deuh. Aw a chhung hei kawr thin te kan kheh a hei chu ei ei tur ni lo. Ei tur ni lo a. Hei a kawr ho hi a kawr tuam chu ei tur chu ni ber zawk a. Chuanin hei hi tizawng kheh tur hi ni a mahse hmuh duh ka rin vangin a chhuk zawng kheh hei pawh hi a la puitling lutuk lo a la naute deuh a nih hi. Kung a lian ve pangngai a. Chuan a lem nghal vek thei em? A lem nghal thei aw fe deuh te pawh awm ve thin a. Hei ve reng reng lo se kawr thin deng hi hla hla thu ami leh hla thu ami kha chu a hmang tangkai ni mai a mahse kha chu kawr kawr sawina kha ni mai a kawr thin deng kawr kha lo awm thin nge hmeichhia in ka hre lo a. A Hei khawp chu hei khawp kha kawr thin deng a rawn ti Mizo tungin a rawn dah. Aw tichuan heng ho hi chu a hnap a ni mai ka sawi thiam lo a mu tur a ni a a chi a chi a nal a hnap a ang deuh aw hei hi chu ni tak lo hei pawh kawr chang a nia. Heng lai hi ti hian kheh deuh ila. Umm. Hei chu a hei a kawr pawn leh lutuk hi chu a chang ve deuh mai thei a hei hi hei pawh hi paih thin ang aw hei chu ei tur awm chuang lo tiang tiang zei leh panga ball awm em ngaw rawh la la char char rawh. Hei kan zo tep chuan hei hi kan zai leh panga te kan dah mai ang eh kan khaw lamah khaw chuan mah mit lamah chuan in tian zai leh pen an zuar thin ta chuanin thenkhat chuanin hei thur duh chuanin an bei thin an bei a an bei thin a aw an bei an bei a hei bekang rep te nen te an bei a a kha kha tui an ti. Dangpui thu te nen pawh tui dawn Eh dangpui thu nen pawh an bawl thin a bawl pangai a pawh maw. A thur over si lo a tawk reuh tawp. Um. Kan cameraman ho te hi boruak dang hian a hip a ni hi chu. Um. Tlangval tumin a rawn la a. A dik tiraw? Tlangval tumi an min lak sak a turah hian a rilrum pe lo thin. Heng te hi chu a chang dawn a chang dawn a ni heng te hi chu maw. An. Han fep ve chin teh nu hei. Hei heti laiah hi a kawr thin deng a chu ni kha. A oi. Phak deuh te awm ve thin a. Hei hi a la puitling tawk chiah lo deuh a ni a, a te deuh ka ti keimah chuan a kung hi lian ve pangngai a. Khi pi pawh khi kan ei tir ang ilo kal teh hetah pi kawr thin deng ila ei lo ang. Aw pi han lan hnai vel Tommy han lan han an mahni ho hi han lan hnai deuh la. Mami te changa an lo ken vang vang kawr thin deng. Ke pawh hming ka vawi khat hriat na nia. Tikhan han ei ve tawp chhin teh. A hmel khan la chiang deuh la a ner nung em. A ha thawn mai ngem. Umm engtin nge pi a thur viau em. A thur em. Thur. Umm. Tikhan aw kawr thin ding an ei ve ni sawi ve reng reng khan a pum a pum kha chu. An bawng hi kan bai a thur ta maw chi kan al tawp. Khatiang deuh pawh khan. Thil dang engmah kan thlak. Khami chu mahni duh dan dan kha ni mai ang chu. Aw khati zawng kha ni rawh se. Nu pawisa khan pe teh kan tir teh ang. Nu maw ni ber hi. Nula sang sang i chawi min sawm a hei. Aw. Hetah hianin rawtuai ka bai a maw. Chuanin rawtuai baiah hianin sada tlem leh pakhawr ka telh phawt a tunah hian chuan nakinah red chilli ka telh leng a chuan chu bakah chuan savun kan telh bawk thin a maw. Mahse tun hi savun kan sa hi kan nei chiah lo deuh a maw. Chuanin saum i telh dawn. Umm saum ka telh ngai lo saum a ngai lo a tel tlem ka telh thung ang. Hei thil chak awm tawh hle mai. A tui dawh a thak dawn sawt sawt savun savun nena mix hi kan la ei ngai lo hrim hrim a. Aw aw aw. Nakinah hei hi kelsa hi hawn thei hunah kan ti lang leh dawn nia. Awle awle. Aw tunah hian hei Thiantlangah ih nula sang sang hi chawi a min sawm a tichuan nula sang sang hi scooty ah chuangin nula sang sangin dawrah tir phur takin an kal dawn a ni. Tlangval Tommy-a leh Tlangval Dawnga. Aw. Dispo cup ah ser tui a dah a hei enge hming le? Maw? Hei hi enge hming? Mojito ni kha mojito. Mojito nia eng enge hetah hian eng enge tel tur mojito ni. Aaa. Nimbu tui kha mojito a Tha lutuk. Mojito a chang tur hian eng enge tel ngai? I kha kha chu Sawi vak chi pawh ni lo, in ve tawp pula chuanin in hre mai ang, enge a awm ang chu maw, in hre mai ang. Try ang aw. Hei chunga mi hi Ice kha kan lo nei tawh lo a. A chunga mi hi pudina tih ka chiang a, kan inchhin ang. A thur over lo va. Enge u Jessie enge an a tui em Mary Dawngi eng nge tel eng nge a tel nia i rin u Jessie han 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 sawi i rin dan aw chuan chi a tia aw a bak hre tawh lo kei chu nimbu tui fir kha pawl dal hle tih chu ka hre phawt mai a. Chini tlem a tel bawkin ka ring a chi pawh tel dawnin ka hria. Tumi khu khuta khu zuk in ve daih rawh digest ah. In puar tak zet maw in lo puar lo ange in ei tlem si. A hna hring hi engtik hunah nge ka ei dawn? I duh chuan i ei anga i duh chuan i ei lo ang. Ka duh chuan ka ei lo dawn a, a pangah hian a bet lak lo tawh se. Nangmah su su ni mai kha chu nangmah su su. Hei ei lo mai ang hei, a pangah a bet. Aw, ka hru na kha ka hmang rawh. An duh tawk leh phawt ang hei. Thentlang nula Mary Dawnga te, U Jessie-i te Zarah Thentlang hi nuam kan ti hei Pu Kamia. Tui em?